Maihia Chapter 12 Ziaktu Mira Siakmawi I lo haw a, uar zetin a bu nghat nghat reuh va. Mahse min hrilh si lo va, min hrilh lo mai pawh ni lovin ka message pakhat mah i chhang lo bawk a. A tawp lam chu ka sawi deuh hmuk a. Hetia rawn haw a tum thut vang hi em ni? Ka message engmah a reply lo. Ka thinrim tha leh dawn dawn alawm le. Surprise! Ngainat awm zet hian a la nui sen sen leh nghal a, ka thinrim that lehna te pawh chu chawp leh chilhin an reh nghal daih leh nghal. Insawi fei ba nia aw. Ka pian tir atangin ba ka la nei ngai miah lo asin a ti khanglang leh nghal. Ka nui ta ringawt a, puan dum pan te hian a inkhuh vek a, a hmel chauh chu ka hmu thei bawk. Ka pan hnai hret a, min en ve reng bawk a, kuah ka chak zia hi a hre kher lo ang, ka ban ka phar chhuak ziau tawh tihah chuan Rinzual tia min kohin U Mampuia chu a rawn lang a, tawlh hratin ka nui suk bawk. Hei, in parcel a ni em? Ka nuin in inkawt a hmu a, parcel chu ka lek kang va a, Vivi ka en chuan hmui chip chat a nuiin min lo en reng a, Ka hmuh hnahnun ber ai kha chuan a biang te pawh a lo thau ve leh deuh tawh. A nih ngei dawn hi, a bo emaw ka tia sin, ka lo zawng nasa hman lutuk a, in lo hmu hlauh chu a va tih zia ve le, thil pawimawh tam lutuk a. Parcel chu a rawn ban a, ka phone ka ah chu a rawn mur chur chur tawh mai. I awm si lo va, inah a lo la phei ve tawp a nih ka ring, ka ti zui zat. Lawmthu sawiin inchhung lamah chuan a lut zui leh a, Thaw hak a, Vivi ka en chuan min lo la en reng. Min en lei tum a ni maw? Nui hakin a lu chu lo thing a. Lo lut la, pawnah ding reng loin inchhung lamah chuan a thle zeuh va. Zan in chu ka hman rih lo, ka chhuak dawn a, naktuk zanah zawk a ni mai, a pawi em? Mit ko ka san deuh ak bawk a, ka bula pawh hnaia kuah vawng vawng ka chak a, mahse kan awmna hmun hi a rem teuh si lo. Ai, pawi lo e, mahse khawngaih chhuah dawn a, sawtah tho khan em ni? Umm, kan intlansiak dawn a, ka tlai dawn, ka kal a hun a, ka helmet ka dah thlak chu ka ban a. Umm, va fimkhur rawh aw, ka bu nghut a, mahse ka kal dawn zet a, inher leh a a kawngah kut rawlh lutin ka lamah chuan a thim laiah ka pawt hnai a, a lo nui sen sen bawk. Ka phone rawn vibrate leh pawh ngaihsak tawh lo chuan Ka kal hma tiin a biangah chuan ka fawp vawng vawng a, a mit taka en chuan a lo di sat sat mai. I lo haw vangin ka lawm e, mahse zawh tur che ka nga nia, a bu nghat nghat a. A puan a inkhuhna chu chul phelh sakin a bengah chuan ka zeh sak a, a beng chu khawih zui nauh nauhin a biangah chuan ka fawp leh zauh. Mu hma rawh aw tia hrilhin a hnarah chuan ka piai zeuh va, Ka bike awmna lam panin ka kalsan zui ta bawk. Ka chhung lam hi sawifiah sen lovin a hlim veng veng a, ka awm chhung atang hian a rawn sa chhuak ham ham thei hial a ni. Race na hmun lam panin ka inkhalh chhuak a, ka phone ri reng ka chhan peih loh vang chuan ka speed pawh ka sanin ka tlan pel apiang te chuan min au zui thin tih ka hria, engah ka ngai hran lem lo. Ka thlen chuan an lo tam tawhin an lo zi hut hut tawh a, Mi thar an awm tih hriat zetin bike dahna tura kan siam pawh chu a lo awm khat nual tawh. WB Road hi a hma chuan kan hmang tangkai thin a, tun hnuah erawh vawikhat police an rawn lan avang khan kan pawh leh ta miah lo. Helai ram hi rinsang a ta ni a, helai thleng tur hi chuan tlan ve fe hi a ngai hial bawk. Race nan chuan duhthusam a ni a, zan lamah hetiang hian thalai rualin kan hmang a, Chhun lamah pawkrempui thu zawk atana hmang te pawh an awm ve leh tho thin. Ka thiante bul ka thlen hma chuan ka mi hmuhawmna lam chu ka pan hmasa zawk a. I tha maw? Ivan nen chuan kan inhmer zui chawt. Kum khat lai chu a ke hliam avangin a rawn lang tawh lo chu a nia. I dam tha tawh em ni? A ke lam chu ka melh zawk a. Ka duh thal chuan ka la hmang thei lo a, mahse ka ti ve thei sawih sawih tawh. Ina tawm sen reng chu ka pa thei lo palh ang. A ban puam laiah chuan hnek sak zui tawlhin ka nui zui huk a. Mizoramin intlansiak an buatsaih tumah a inhliam a, a khupah zai a ngai bawk nen college pawh a chawlh phah hial tawh. Midang i hmu tawh em? Ka hawi kual a, zan in chu zan dang zawng zawng aiin kan tam tlat leh nghal. La hmu lo, kei pawh ka thleng ve chiah alawm, ka thianpa ka lo hruai a, ka va fan kualpui lawk ange a tih chuan kei pawh ka thiante awmna lamah chuan ka tlan phei nghal a. Changtupa ka lo thleng e, ka va ti phei lung lung bawk. I va tlai ve, kan lo ṭansan ṭep che alawm, hmeichhia nen in rawn tawm kawi hmasa em ni? Mala chuan a rawn ti lung lung a, hmeichhe pakhat ka la hmuh ngai miah loh chu a lo dinpui leh ran tawh. Kan rawn inhmu kawi ve lawk alawm le, kan nui dar dar a, beer lak tur a awm reng a, mahse tunlai chu inchakna ka nei hran lo bawk nen melh enah pawh ka en rih lo. Tinge min va tam ve? Rinsanga chu ka bek bawrh a, intihsiak zanah hi chuan a buai thei lutuk a, Tel chang zeuh zeuh a nei a, a hmeichhe phurh thin a rawn kal loh phei chuan a tlan lo tawp thin. An tam dawn ka tih kha, game pawh kan thlak danglam a, group hniah kan inthen ang a, chutah top ten ve ve chu an tlan leh ang a, chutah top five chuan final ah an tlan leh ang a, enge an chhai tih zawng a ni em? A thutlukna siam tawhah heti hian min rawn tel ziah zel, Mala nen hian. Tha viau chuan ka hria, tam lutuk pawh kha a ni lo a, intihpalh leh thil dang dang thleng ve thei tho a nia, fair pawh a fair deuh zawk ang chu ka ti ve mai a. A thil relah fel hlel a la awm ngai lo bawk nen ka ring chhunzawm ve hmiah zel. Beisei phawt ang, tu thurawn mah ka la dawn lo va, Inelna ang ni lovin intihhlim nan hmang hlawm thin ila a tha ka ti daih zawk. Inelna anga a kal chuan kan rui phur thin tawh si a, inhmelmak chhunzawmna te a thleng zui thin. Ka pawmpui viau a ni. Hei vang hi a nia Zochhuana te nen pawh tun thlenga kan la inhmuh thiam theih loh ni. Eng flag nge kan ken dawn? Hmeichhe awm ho chu ka melh kual pah zeuh. Zan in chu hmeichhia phur an ti lo bawk a, a lawmawm letling phian zawk mai. A sen mawle, ka nui huk a, kan thian ho chuan a sen kan keng ziah thin. Thlamuanpuia vanga flag sen chang thei reng pawh kan ni a, flag tarna ah hian kan flag a sang ber a, thingkung min hualtu tam zawk ai pawhin a sang zawk. Rei lo teah channa music a rawn ri a, tlan dan tur kan thianpa in a sawi chhungin ka bike ka lo hru fai a, ka bike pahnih sir ve ve ah ka hming ka chhut kai tir ve ve a, mahse a awmzia chu a danglam ve ve thung. Line bulah an inkhalh phei hnuin ka inkhalh phei ve chauh a, hriam keng a nawm palem tih te an rawn check leh thlap zel bawk. Kan ti chang a, ka phurh thin nu a inhliam atang phei kha chuan ka awl vang vang a, Mahse, kal zin na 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 chuan kan lo chak a, kan tlan leh nge nge zel. A vawi khatna kan zo a, kan tlang nghal par avangin a vawi hnihna tlan ho chiang zet hian ka lo en a. Pakhat fal nalh a awm a, chu erawh chu a tlan dan chu a danglam fal nalh thung. A kual dikin a kawiah balance a hlauh miah lo bawk. A thiam hle mai ka tih chuan ka thiante pawh an lo bu thliar thliar hlawm a, kual a tam avangin tlan chhang lo chuan an accident phah fo a, khalh tlak tawh loh hial khawp a bike chhuah te pawh an awm hial tawh. An tlan zo helmet an rawn phelh chu chik fahran hian ka en zui a, hmuh tawhna chu ka nei a ni, mahse ka chiang ta lo. A mit ko ah ser nung lian zet a awm a, Chu chuan tu emaw min mitthla tir dawn thin a, mahse tunge ka mitthla mai thei lo. Mi thar a ni maw? Ka la hmu ngai lo reng reng. Malan a rawn tih chuan chu pa chu ka lo en vung vung tawh. Hmuh tawhna chu ka nei chiang a ni. I hmuh hnu ang i ti ve em? Ka tih chuan a en vung vung a. Ti ve lek lek a, mahse ka hre chhuak thei lo. Eng pawh chu ni se, i dim vak lo a ngai dawn a nih saw, i bike duat tak i rawn ken san a ni khanglang leh nghal a a tih chuan ka check zui hluk a, ka hre chhuak ta chiah bawk. Final ah chuan accident huama tlan ngei ngei a ngai thin. A ho in ti viau mai thei, mahse hlawh a tha a, awlsam tak a nei thei a ni bawk a. Heta tang hian alawm pocket money tam zawk kan neih fo thin. Mala tan thil a harsat bik avangin hmun khat leh a chanve tawp hi Mala tan kan dah thin. Pawisa a khawl thiam a, college chawlh changin in sakna te a inhlawh leh thin a, a rem remah nen tunah phei chuan khawl ruk pawh a ngah tawh viau mai thei zawk a ni. Ka bike i hmang dawn nia, Rinsanga chuan a rawn ti hlauh. Nang hi enge i tlan miah lo a, a dik chiah ka lo chhunzawm ve vat. Jimmy khan a phal tawh lo va, ka ti lui thei ngang lo a ni. Spy dah hial te a tum a nia aw, a nui zui huk a. Thianpa le, nang hi i thai bawih dawn chiang lutuk, thil dang a awm thei lo. Mala nen chuan kan nui kur kur a. In lo inneih phei chuan nupui te reuh te thin awrh zet i nei anga, phun nuah nuah chunga chhuat te i nawh hi ka ring a nia, ka tih lai chuan a lo nui ham ham a. Round hnihna kan tlan leh a, Rinsanga bike a smooth bawk a, awlsam takin ka tlan thleng a. Mahse, nichina mi pa bawk kha ka dawt chiahah chuan a rawn thleng a, a tlan dan ngaihtuah kha chuan final ah hian thil dang ngaihtuah hman ka nih loh zia ka inhre chiang. Final ah a huphurh awm viau ang, ka ti sup a, beer a in khawlh khawlh lai chu ka en leh thin. Khawiah emaw chuan ka hmu tawh ngei a ni, ka hre chhuak thei lo hi a pawi lutuk tak zet. Line sen bulah kan ding leh vang tawh a, ka sir a bike a thu chu ka melh zawk a, a bike vel chu ka en kual leh te te phawt a, ka motor ke aia a motor ke hi a te zawk a, a ti thei ve reuh fu chuan ka ring a ni. Kan tlan chhuak ta ngei a, ka speed pawh round dang aiin ka ti sang zual a, hma ka hruai nangin mi rawn lehpelh lohna chu tlem te chauh tak tak a ni. Ka kual tur ka lama rawn tlan avang chuan steering tlem chu ka herh kawi hret a, mahse ka che buai ta lek lek zawk. Ka tawlh tep a, chumi chu remchangah lahin mi rawn tlan pel ta chiah bawk. Ka rum deuh nghat a, midangin mi rawn lehpelh hman hlau zetin chak zet chuan ka tlan chhuak ve leh nghal bawk. A hma aiin a tlan chak tawh a, ka um pha lo lek lek chu a ni. A kual harsa lai ber a thlen chuan a che buai ve ta nge? Tun tum chu amah chauh ni loin a bike nen lam chuan an tleng phei ta par par mai. Ka lehpel zui vat a, a ui ru ve viau pawhin ka ring. Keini min el tak tak a nih phei chuan a tan channa nasa ropui lutuk a nih ngei pawh ka ring. Final line ka thlen chuan thaw hawkin ka din ziahna thinah chuan ka va ding a, helmet ka phelh rual chuan midang au dur dur thawm ka hria a, a na khawp mai bawk. Bike atanga chhukin ka hawi kual a, flag sen an vai fua fua a, hmuh a nuam letling zawk phian leh nghal. I fel lutuk e, a man atan naktukah kan silfai dawn che nia, bike chu ka beng deuh thuk thuk a, ka hah chang lutuk chu ka thaw chhuak zui hawk bawk. Thianpa, ka hawi chhuak a, a ban dawmin nichina accident pa kha a rawn lang bawk. Mamawih nei em ni? Mit ko ka lo san zeuh va. Nei mai thei, nichin kha chu i van neih a ngai ngai mai dawn nia tiraw? Tlemin ka lo fimkhur lo deuh hlek bawk sia, a ner deuh sak a. Thluak aia tihrawl hmang thiam chi kan tiang kha chu a nih loh hram beisei ang. Tlu lo pawh ni la, i chak hmel chuang miah loh mai ka lo ti ve hmiah. I ngaihdan danin i ngai thei alawm tih pah chuan bike seat ah chuan eng emaw hi ri rawkin a rawn hmeh bel zui chawt a. I pawm ngei ka beisei, inrin ni zanah ka lo beisei ang che, a chak zawk zawk chuan pawisa tam tham tak kan chawi ve ve ang, i pawm em? A kut chu a la kang a, bike seat a ka thil hmuh avang chuan insum hman lek lovin ka nui hawk mai. I fiamthu chu a ni zawk lo maw? Ka nui zui leh huk a, hetiang hi chu a naupan chhiat thlak lutuk tlat a ni. Fiamthu mai thei, mai thei lo bawk. I nui a zat leh ka fiamthu a i lo ngai mai dawn nia. Ka nghawng ka tuai a, he mihring hian min hre chiang lo a ni. Nek luih harsa deuh mihring ka ni tih hi a la hre lo a nih chuan hrilh hriat chu ka ti tur niin ka hre bawk. Ka pawm i ring em? Keychain chem lem chu ka lek kang a, a lamah chuan ka vawrh phei nghal nawlh bawk. Ka hre sa lawm, i pawm dawn tih hi, mahse zan in ang kha chuan i van nei kher tawh lo maithei a nia. Wow! Kan ring chhin tiang, thil hriat lawk theihna i neih hmel sia, ka hma hun tur min han hrilh deuh zung zung teh. Bike ah chuan ka innem khalh a, hetianga hmai chhana min chotu hmasa ber hi a la ni bawk a, boruak chu a ngam khawp mai. I pawm nge pawm lo a ti hmuk tawh. Racer i nih chuan dawhtheih hi i zir a ngai a nia, i rilru thlakna hun ka pe liang che, a nih loh chuan i inchhir rum rumna tur khawpin thil a thleng palh ange, i huai sar bawk a, bike nghengin ka inkuangkuah a. Heti khawpa chapo si chu a tir atang khan tlan dik mai tur a nia. Ka thlak dawn hleinem, i duh nge duh lo tih kei pawn ka zawt mai che a nia. Ka nui zui vur vur a, a huaisen ka ti dawn nge ni, a a ka ti zawk dawn ni. Thil pakhat lawk in he thil hi engvang a rawn ti ngei ni? I hlauh chuan sawi mai la. Oh my God! A nghal ve reuh zek mai a. A duh chu a hmu khawp ang. Hlau hran lo ve, hlau mai thei bawk a, a chhan chu i insawi hlauhawm bawk sia. I rualin ramhuai pitar chi sarih vel i rawn hruai tel emaw ka ti hman a, chutia min ngam tak viau leh i duh dan ang chuan thil a thleng ngei bawk ang. Mahse hei hi hre rawh. Ka hnaih chelh a, kei aia sang hran lo hmawlh te ang maiin a cher sin rat leh nghal bawk a. Rin chhungah i rawn lut a, rin i rawn siam belh ve ringawt a, nawhreh pawh tum eng ang mah la, tui leh mai chuan a reh thei dawn lo tih hi hre reng ang che. I tum a, i cho a, i sawi chhuak bawk a, chutiang chuan a thleng chiang ngawt ang. Mahse hei hi hre rawh, Ka chak a nih ngat chuan eng rin chhungah nge i rawn luh hi ka hriat tir khawp ang che tiin ka kalsan a, zak thei lo reuh lutuk mai. Min be peih lotu biak ka bat loh ang bawkin min be tha lova ka laka tawngkam duh tui lotu lakah chuan mawi hnai taka tawng hi ka bat a ni lem lo bawk a, ka sual chuan sual tak ka ni ringawt a, an rin phak bakin ka sual thiam thei hial thin. Vawiin chu practical kan nei lovang, mahse in previous practical kha Friday hma chuan in rawn submit hman tur a ni. Sarina tih chuan kan aw dial hlawm a, Mala kan class a rawn chhim ve a, a mu thlu tluan chhak leh nghal. Rinzual, Yes sir, ka ding chhuak vat. Basketball khel tur khan in report ang che, football kha chu a tel leh dawn lova, thlamuanpui a awm si lova, nang tal chu i tel a ngai a nia, a ti mauh mai. Ka tel loh tur thu U Bawihpuia bulah ka hrilh vek tawh sia, veng chhungah telna tur ka nei tawh bawk nen. Ka pha fel vek tawh, an lo nui huk a. I phatna chu sut leh mai rawh. Kan thiampui pa te ho in tel loh te chuan a kim nang, tel ngei ngei a ngai. VP khi ka thianpa nia, Ka be thei reng a nia, a la ti zui a. Ka lo tum dawn nia, ka ti ta nge nge. A lawmawm khawp ang, thil pakhat, lo bengchheng suh u. A roll sheet chu a vaw zui vak vak a, tawng mur mur pawh chu a reh ta duk bawk. College in kal a nih pawhin lehkha zir ngawr ngawr ngaihtuah tur a ni lo a, enjoy tur a awm chuan ti ve lawp lawp zel tur. A theihna piangah tel a, Lehkha zir leh infiamna leh thil dang hi a kal kawp vek thei a ni tih hi hriat tur. Infiamna lam tui mah la, i lehkha zir i thlah thlam chuan loh chuan i dinhmun ai bakin i san belh thei tihna a nia. I hria maw, Sawma? Zanah pak hela tuk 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 tih reng ai chuan a tha zawk a nia. Kan nui ta dar dar a, sar pawh chu a chhuak zui ta bawk. Haw vat ang u, ka hne rap thlak lutuk. Eng ramsa emaw ni a ti lang a ti lang a, a thuziak ringawt pawn lu a ti hai hman alawm le. A lem nen phei chuan rap lamah te kal zawk, a phun leh reng dawn e. Nuam i ti em kha? Rinsanga'n a lo tih chuan ka lo nui huk. Nuam ka ti mi? Nuam ti tu nge muthlu ngai? Science ka lo la lo hi chu ka van nei e. In zirtirtute an hmel chhe hlawm si, hmeichhia pawn an rawn la ve ngai si lo. A zi mar pah uan uan a. Nula lah hi i rawp sia maw? Hei vang hi a nih hi bialnu pawi neih thei lo ni. I sawi takah chuan zanah min rimpui ang cheu. Eng mawi sawi? Kan nui zui huk a, Rinsanga pawh a bang bik lo, a kal hual a, kuah zui thuakin a thil rawn sawi chu a zawt nawn leh zat. Zanah min rimpui ru ka ti mawle. Tunge ni a? Mi dang a nia, mahse tuna mi hi chu a serious tawh, ka lo ner sak. Serious tih hi a tan chuan rei lo te tih nen danglamna a awm hran lo. Khawi venga mi nge ka tih chuan an veng awmna te leh a hming vel chu a sawi zui a, a sawi dan lah chuan an hmelthat hmel em em mai khawp leh nghal. A chhe lo em? A mawng a lian em? A hnute te kha a lian tha em a sawi la, chutiang a nih chuan ka kalpui ang che. Ka lo nuih vur vur a, mahse ka hawi chhuakin Rinsanga hnung lawka Jamie lo ding ka hmuh chuan ka nui tawp hmak, a meng rum fahran lutuk bawk a. Mala chu ka mit mei zeuh va, hnung lam rawn hawi ve chuan mi rawn en a, zai zirin tih tur ka hrilh nghal nawk nawk. Hnung lam hawi phawt la ka hrilh ang che, Jamie lah chu a alh hluah hluah tawh bawk si. A va hau e aw tih pah chuan hnung lam lah chu a hawi ve leh mai bawk a. Mahse, tunge awm a hmuh chuan a nui rei lo kher mai. I awmna rei tu em? Kan lam chu a rawn hawi daih a, kan lo ding zum zut ringawt. Rei vak lo, duh leh hnute lian leh mawng lian nula te chu va hmu rawh u, kei chu ka haw dawn. A kal ta daih mai. Va um zui vat rawh kan ti rual dun chawt. Hrep tak chuan. Nangmahni vang vek ti hlukin dawhkan zuan kanin a tlan chhuak nghal a, lu thing mat matin ka bag ka ak zui a, engtin tak inthlem ang maw? Jemmy ti tau thlem a har a ti tehlul nen. Haw dawn ila keini pawh tiin kan inzui chhuak a, a hmeichhe sawi thar chungchang a sawi chho ve mial mial a, ka lenpui hman loh thu ka hrilh a, amahin a lo leng ve tawh mai ang chu, keipawn rim tur chu ka nei ve tho alawm. Mahni ta theuh buaipui ila chan tawkah lungawi mai ang u. Zanah chuan kawngka kik zui karh karhin zam avangin ka thlan te pawh chu a tla ve hial mai a, keimah ka ang lo tep a ni. Lut tura min tih chuan ka lut vat a, TV bulah a lo thu vang a, a kut velah chuan cream ni awm tak hi a lo chulh mek bawk. Min hmuh rual rualin a kawr ban tlawn hak chu a pawt thla nghal sawk sawk a. Nangmah maw? A che chu a buai nghal vek, a awm dan avang mai mai chuan ka nui lut vur vur bawk a. A ho lutuk ka tih chuan min rawn en a. A nuam lo ve a, lo thu rawh. Amah chu a tawlh sawt sawt a, a tawlh pawh ni lo, a thutna chu a thlak zawk mawle. Mahse hmun dang pan lovin a bulah chuan ka va inthawlh ta tho a, a lo meng phawk viau bawk. Hmun dangah i thu dawn emaw ka tia, a rawn ti heu mai. I bulah ka thu duh lawm, ka ngai tawh che a, ka tih chuan a hmui chu a ti pawrh vak a, ka seh sak chak kher leh nghal. Eng ei en a, TV lam chu ka hawi a, amah hi ka en reng chuan midang awm pawh ngaihsak lovin ka che duh mai ang. Chanchin thar a hun tep a kan chang a nih hi. Ka hma zia chu in hrethiam mai em? Chanchin thar lan hma daihin a nih hi an inah ka luh tawh. Midang khawnge? Ka hawi kual a, a reh thiap mai. Aute Bawia chu a duty a, chuan Au Mampuia chu choka lamah sawn hna a thawk a, Ka nu chu a haw a tlaiah khan ka pa in a lo hruai a, khi lamah tih tur a tam bawk sia a ti sap a. Nang engtik ngei haw dawn? Ka hre bik lo, hetah chuan ka la awm riang ka ring, ka la hre bik lo le a ti leh mai. Haw tawh lo la han ti ngawt dawn ila, ka thu lo ve ropui mai sia, ka thu ve te chu a nu leh pa thu lakah te chuan a tlang zo ve lo vang. Thingpui kan lum ang aw, a tho tur chu a banrek ah chuan ka vawn sak vat. A ngai lo, hruai duhna che ka nei a, i chhuak hman em? A hnar rawn phut euh euh na lai chu ka chawl sak a, a thinphu a rangin a awmdan a mak leh tawh tih a mitmu awmdan atang chuan ka hre thei. Ka hre lo, khawiah nge min hruai i tum a? I hman em? A zawhna chhang lo chuan ka ti zui nghut. Hman ang, mahse aw Mampuia saw a tih chuan ka jacket phelhin a hnungah chuan ka bah liam sak a. U Mampui ti a tho chhuak nulhin choka lamah chuan ka phei a. Ka nu in min tir avanga Vivi kalpuia ka sawm chuan ka kalna tur min zawt thlap a, kan tih tur nen. Dawt sawi leh chhuan lam siam chu a har hran lo, mahse a tih hlawhtlin erawh chu a har viau thung a. Ka hrilh thlap hnu chuan rei lo tura min hrilhin Vivi chu inthuam lum turin ka hrilh a, kan inzui chhuak ta bawk. Bike bul kan thlen chuan bike a ka thil khai chu zenin kut kawr var ka la chhuak a, a hma zawnna ka kut ka lek chuan min rawn en chhoin ka kut chungah chuan a kut te tak te mai sin sang mai chu a rawn nghat a, kut kawr chu ka bun tir zui nghal mawlh mawlh. Enge kan tih dawn a? A kut chu ka thun sak hmain ka hmelum sak phawt a, a kut hi khawi a nuam lutuk tih ka sawi tel hram ang. Cap a khum a, a inhmeh em em mai leh nghal. Ka duat dawn che ka ti ringawt a, Na a ti nang nang mai. I awi vak na nge ka tih leh chuan a lu chu a thing nak a, a awi lohna chhan hi fiah taka sawi turin ka ti dawn zawk emaw ni? A kut kut kawr ka bun tir lohna lam chu hum sakin a khel leh lamah chuan ka chawi nawlh a, ka bike a ka nghah rual chuan tlak hlauhin ka kawrah chuan a rawn cham zui ta reng bawk. Min ti phu nasa lutuk a ti halh a, kun hniama a kep khum phelhin a biangah chuan ka fawp zeuh a, min en ta kar mai. Tikhan i thinphu chu a reh em? A thaw leh hak a. A aiin a nasa daih zawk, a chhalna hi amah nen hian a inhmeh tawh lutuk. A ni, a hmuiah chuan ka fawp zeuh va, lian zet chuan a rawn meng kawk. Tikhan, ka duat dawn che tih chu i la awih lo tho em? ka ti zui sup bawk. Khawnge kan kal dawn reng reng a? Lai zet chuan a hawi sawn ta vat a. Ka zawhna avangin ka mitah min en tha ngam lo a ni tih pawh ka hre mai. Ka chhaih lai fo dawn tih pawh ka chiang ngang bawk. Hmun nuam deuhah ka hruai ang che tiin kut kawr a bun lohna lama kut chu ka hmer lum sak leh vang vang a, a kut a tein a nem thep a, kei lah ka lo lian ve tum hrang bawk nen hmeichhe kut na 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 chu ka hum bo hneh ve khawp mai. I duh lo a ni maw? Kut kawr chu ka bun tir a. Ai, duh tho e, sawi tur ka hre lo alawm, ka thutiam te hi an bo vekin ka hria. Ka nui deuh huk a. A bulah awm tam ila, a mize tam tak hi hriat belh ka chak hle bawk. Ka hmeichhe duh hmasak ber a ni lo maithei, mahse a tawpna erawh chu a ni dawn tih ka awmdan hian min hriattir thung. A hmasa ber chuan hriat reng an hlawh thin. A hnuhnung ber erawh chu hlut a niin nghet taka phuar a ni thung a, kumkhua leh chatuan a daih tawh thung. Ka bula awm hi hrehawm i ti em? Min en chho kiauin a lu a thing a, tuman hrehawm an tih ka ring lo a rawn ti daih leh nghal a, a hnarah ka piai zeuh. Pawn lam thilin mihring a hnehna hi chu pal pawha chat thei a nih zia lantirna chu amah hi a ni chiang a ni. A ni maw? Hrehawm an ti thei lutuk asin, ka fiam zui a, mahse ka thu tak emaw a ti ngei ngei ang. A van mak, hrehawm ti thin ho chu an dik vak lo zawk aniang, i fel a, i hawihhawm bawk a, kei pawh min be tlang nel hmasa a, mipa ngainat awm tak i ni, tu pawh nangmah hnaihtu che chuan an ngaina che in ka ring. A kut rawn phar zauhin a hum tawm a, a dah thla leh rih, ka nuih chu a ti za ang reng. Min fakna chu awih vak lo siin ka lo pawm mai ange. A nui ve ta hak hak a, ka jacket ka hak tir chu siam tha in kan kalna hmun turah chuan ka hruai chhuak a. Nuam a tiin ding tura min tihna lai apiangah chuan ka dinpui thin a, ka hruaina hmun tur pawh duh angin kan thleng hma thei lo. Falkland lamah chuan ka tlan luhpui a. Aizawl khawpui lo lan tuarna laiah chuan ka dinpui a, hmanhmawh zet a chhuk thla nghalin footpath an siamah chuan a va lawn kai nghal tharh. Motor lian a tlan zeuh zeuh avang chuan ka bike hung tha a chahbi phawiin a lamah chuan ka phei a, a bula ding a amah ka en chu hma lam thlirin a lo ang deuh phiau a. Wow! a ti leh rih thin. A mawi i ti em? Uar zet chuan a lo bu nghat nghat a, a nalh lutuk ringawt. Ka tehkhin dan ber chuan khawpui pawh ang lo, drawing a ang ka ti. In ding khat vek kara kawngpui tlem tlem lang zeuh zeuh te engkim hi tar mawi tura mawi taka zia ang ka ti a ti hliai a, zanah hian a mawi kher em a, kawngpui chep zia leh traffic jam nasat zia a lang mai mai lo zawk bawk. Ka hawi kual a, food truck pahnih vel a lo la ding a, Chutah chuan mi pawn thil an lo la lei ve nual mai. Lo awm rawh aw, khawiah mah lo kal lo la tiin food truck awmna lam chu ka pan phei a. A la awm ang ang te en kualin a ei duh ka rin ang chi chu ka laksak tawp a, a la sa deuh bawk a, a khu ve laih laih thei mai. Hetah lo thu la, thutna ka lo kawh hmuh a, midang hmuh tur pawh an awm nual a, motor a vei vak reng bawk nen a hlau lo turah ka dah ve ngawt bawk a, ka zawt dawn tho a chu. Hei ei rawh a daih hmain ka thil lei chu a rawn en a, a sam chhaw leng thli ina a rawn chhem te chu ka lo hui sawn sak bawk. Momo pakhat chu a hmuam zui pak a, biangpuar chal chalin a thial a, a inhmeh phian leh nghal. Helai hmunah hian i kal zing em? Kal zing nang, vawi hnih vel emaw chauh ka la kal. Thian ho in ania, helai food truck a an thil zawrh hi kan ei ho thin a, ka tih chuan momo pakhat chu a hmawm leh zeuh va, tui a ti aniang a duh reuh emai. Kan tlan pel ringawt zel a, chiang pawn ka hmu ngai lo. Mahse a hmun a han awm chuan a mawi khawp mai. Hetia han en mai hi chuan inkarah sawn engmah awm lo ang maiin a awm a, mahse han kal chuan khawi lai emaw ah kawng a lo kawi ve leh tho zel a, a nui zui hak a, hetia han en mai hi chuan kawngpui pawh a leng lo ang tih tur ang vel a ni. Malsawma khan a lo la be thin che em? Kha pa ve chen lah kha a lo hel ve chen a, a in la hausa deuh emaw ni? A in la hna nei riau hian ka hre pek a, Tunlaiah mipa hna neiin nula thin an awlsam an tih hi a dik te pawh dik ang. Be thin a, mahse a chang zeuh zeuhin a ti mai a, a haw chhoh hunah an ina leng tawh lo tura hrilh tir a ngai a ni. I be lo ngawt thei dawn si lo va, mahse a lo biak che pawn tha deuh deuhin chhang kher lo la, a hausakna rawn show te pawh a tum a ni maithei a. Za zet hian a nui zui hak hak a. I nui ringawt a, thu dik ania ka sawi. Tunlaiah hna nei apiangin an hlawh hmachhuanin nula an duh duh an ngaizawng a, pawisa hi a lal teh mai a nia, i thinlung pawh kha i ta ni lo thei. A tawp lam chu ka uar hret mai thei. A hmui a pet a, nui a insum lutukna lamah chuan a momo ei tur pawh chu a ei hlei thei lo. A nih, tiang chuan awm ve la, a thaw zui hak a, a rawn nui chhuak leh thin. Keite chu zirlai ka la nia, tuna ka awm dan en phei hi chuan hna ka nei kher angem ka hre lo, lehkha te hi ti lo aiah ka zir vel mai mai a nih hi ka ti ringawt, ka ti laklawh a ka ti ve mai mai niin ka hre ber tawh, tumna tak tak hi a awm tawh lo, zirna lah in zawh hun a nei bawk si lo. Mahse nangni chu lungkham tur in nei lo e, sum in nei sa a, nu leh pa emaw Chhungte hnung dawlin an kalnaah in kal ve nghal thei a, mahse midang tam tak chutiang thei lo chu an awm a, hna lah a vang ropui si a ti leh a sawi dik thei reuh hle mai. Kan nu leh pa ten hna nei mahse kan nei ve kher dawn tihna ni hleinem, an hnung kan zui ve kher dawn pawh a ni chuang lo a, sum nei mah ila zo thei a nia, thawhchhuah te pawh a ngai ve bawk a, Ei leh in ringawt ai chuan ka ti zui leh. Ka pa hian a sumdawnna chhunzawm turin min ti ngai lo. Vawi tam a hnathawhna ah ka zui fo a, an inrelbawl dan leh thil hrang hrang min hrilh thin a, mahse rei ka hre thei ngai lo. Ka tih tur a ni lo tih ka hrethiam nghal mai a, ka pa pawn min nawr lui ngai hran lo. Ka duh leh nih chak zawng min tih tir a, thlalak te hi nuam ka ti a, mahse ka pa hian min ti lui tlat ta si. Ka hnial chu ka ring chuang lo, ka pa hna chhunzawm chungin thla pawh chu ka la thei tho ang. Nang eng nge ni chak? Ka taksa si chetin ka pawt hnai a, a kawngah chuan ka kuah zui run bawk. Sipai nih ka chak thei lutuk, mahse ka ke duh anga a chak tawk lo avang hian ka tlan hlei thei lo va, sam siamna dawr hawn mai mai te ka chak a, mahse ka tih theih ka rin loh avangin ka theihnghilh a, tunah chuan chak ka nei em em pawn ka hre tawh lo. A ti ve sap, a kut pahnihin a mal chungah a nghat a, pakhat chu ka hum sak vang vang. Chutia i beidawn mai ten, beidawn te hi thil awlsam deuh mai a nia, thil a tawp tawp tih hriat phei chuan thluakin kawng reh chawp pawh harsa a ti tawh thin a, beidawn avanga mahni intihlum tam tak te pawh hi an ngaihtuah tawi vang chu a ni tho a, mahse beidawnna in a hneh tawh lutuk a, Ngaihtuahna in hun pawh a chan thei tawh loh chuan damthlak lelna hi a bo vek thei a, a chhan chu dam reng pawh ni ila engmah lo mai an ni zel tho ang tih kha an rin vang a nia a ti dap dap. Kei pawh hi ka dam ka ring tawh lo a ti zui leh. Khatiang sawi tawh suh ka tih kha i tum mek alawm ka ti nghut a, a rawn nui hak. Ka lo dam a nih pawhin thil mak a nih ka ring. Chuvang chuan i hmuh chak chang pawha i hmuh mai mai thei lo hmeichhia chu kalsan daih rawh. A thusawi chuan min chhawng dawt ka ti mai, hriat ka inbeisei lem lo. Vivi, ka ti ringawt. Ka sawi dik a nia aw, hetiang a nih chhung chuan i hun i khawh ral mai mai dawn a nia, pawnah nula tam takin an nghak che a, Kei hetah duh pawh a chhuak ve thei lo buaipui ngai reng ai chuan an ni chu thlang daih rawh a ti leh. I ngei hriat a ka ti ta thlawt ringawt. Enge ka fiamthu lo a nia amah lah chuan a la ti zui leh ta nghal a. Kei pawh ka fiamthu hleinem i chunga thil thlengah hian i thiam lo awm lo tih ka hria min ti buai lo bawk chuvang chuan khatiang thil kha sawi tawh lo la. Chu ai chuan keimah ah hian i rilru pe daih zawk rawh, ka fiamthu lo nen a lo nui a, i hriat hma daih tawhin ka pe tawh, a nui zui kar kar bawk. Anih chuan a hma ai mah a i pek leh zual a ngai anih chu, kei chuan hriat chian zel che ka duh a, i bula awm a i mize hrang hrang hriat belh zel ka duh a, ka awm danah hian ka ngaina che tih pawh i hai ka ring lo ka ti leh hmiah. Amah duh lo ang deuh te hian min lo ngai vel ange, ka duh miah lo. Ka ngaihtuah zia hre lovin a lo zel din palh hlauh dah ange. Hetei awm hian mak ka ti tawp a, a rawn ti thlawt. Kei pawn mak ka ti ve tho ania ka tih chuan min rawn en a, a lukhum chu ka siam rem sak a, a duhna ah chhuak thei lo mahse chhun lama a tih theih loh zawng zawng kha zanah hian ka tihpui vek thei alawm. Thil harsa pawh awm lo, a danglamna chu ni leh thla chauh an ni. Dik tak chuan hetia kan inbiak pawh hi ka ring ngai lo va, kan inhriat dan hi a awm si lo va, min duh phei chu ka ring ngai lo hrim hrim, i lak bawk sia. Mahse hetiang hi a lo ni daih a, Ka lawm rualin mak ka ti telh telh tho, a ti leh. U Mampuia nau lo ni lo mah la, nangmah i nih chhung chuan ka ngaina tho che in ka ring. I bulah rei pawh ka awm hmain min hip a, ka ngaina chhan che pawh ka mit taka min en chunga min chhan thin vang a nia. A rei telh telh a, keimahah i lo inkhung lut daih a. Ka nui zui suk a, Engtik atangin nge a inṭan ka hre lo. Mahse, thil ho te erawh chu a nih ka ring a, a tawpna erawh sawifiah thiam phak bak a ropui a ni thung ang. He natna hi ka dam chhung chuan a awm reng tawh maithei, ka hre chiang bik lo a, ka bulah i awm reng peih dawn em ni? A buaithlak a nia aw, a la ti zawk zamah a. Mahse, thu taka lak tum lovin fiamthu ah a la ni zawk mahin ka hria. Ka awm reng peihin i ring em? Zawhna in ka chhang let a, mi rawn en in a lu chu a thing vat. Thu rem deuh in a biang ve ve ah chuan dawm in chiang zet in a mit ah chuan ka en a, ani chu a lo tlan chhe hle tawh. Ka awm pei ring lo tih a sawi kher a ngai lo. Ka awm pei tih i hmuh theih nan min pawm a ngai a nih chu. Min en reng a. I hmu anga dawt ka sawi lo zia i hre bawk ang ka ti zui leh sup. Rinzual a tih chuan a khabe ah chuan ka fawp zeuh a. Chhun lamai thil tih theih loh zawng zawng zan lamah hian ka tihpui vek thei che. A danglamna chu ni leh thla an ni mai. Mahse nangmah in tih danglam tir ve suh la, chhun leh zan thuhmun an ni reng tih i nem nghet mai tur a ni. Chumi tur chuan ka awm reng bawk. Hriat hmaih a neih hlau zetin ka hrilh a. Mahse a mak awm e a la ti hram. A mak dawn lo, chumi tur atan chuan ka bialnu tak tak i ni duh angem? Min chhanna tur chuan ka thin chu a ti phu rang dup dup a, Aih tia min chhan mai chu ka hlau a ni. Vivi, ka ti leh sup. Rinzual, inngaihtuah tha zawk rawh a tih lai mek chuan a tawng chu ka lo ti tawp vat a, ka kut zungpuiin a hmui chu ka hup sak bawk. Ka thiante bulah ka hmeichhe bem hmasak berin min hnawl ka ti duh miah lo a nia. A hmui ka hup na chhanah chuan a lo nui a. Chuvang chuan min duh ve nih chuan hei chauh hi ka zawt tuang che tiin ka hrilh leh kalh a. Ka ka ngei a hmeichhia ka bialnu ni tura ka sawm hmasak ber chu amah hi a ni, amah chauh hi. Vivi, ka bialnu i ni duh angem? Zawhna mawl mang zet ni mah se, mihring min suihzawmtu chu a ni tlat lawi a. Uar zeta a buk nghat nghat takah chuan nui hawkin ka awmah chuan ka kuah bet a, a chhipah chuan ka fawp zui vawng vawng bawk. Tunah chuan a lakah thik thu te ka pe chhe ve thei tawh ang a, mipa dang lo duh ve tu te pawh ka ngaihsak loh tir hmak hmak thei tawh bawk ang. Inrinni ni a, ka pa a hnathawhna lamah zuiin a kawng a na bawk nen tih tur min hrilh ang ang chu ka ti ve zung zung a, ka u te innei hnai tawh a, ka pa insumdawnna pawh a ngaihtuah hman lutuk tawh lo va. Chuvang chuan a hnuai chiah a awm kuta a dah vek dawn avangin hriatpui tur ni pakhatin ka zui ve bawk. Hetah lo awm la, i pa nungah ka va be lawk anga thil kan ei dawn nia, Ka pa ina tih chuan sofa ah chuan ka thu thla zui hnawk a, chau tih piah lamin ka chau a ni, ka kawng hi a na hle bawk. Ka phone ka phawrh chhuak chiah tihah chuan call a rawn lut a, U Mampuia nih vang chuan a pawimawh viau a nih ringin ka chhang nghal vat. Pawimawh nih loh chuan chhunah min be ngai hran lo. Hello tia thaw zui hluaiin sofa ah chuan ka mu thla dawt a, Hey, in building kutah ka awm a, a chhungah khan i awm an tia, i hmuh thei em? I buai loh chuan biak che ka va duh ve a rawn ti nghal zung zung. Biak thei e, lo lut tawp rawh, a chung ber room ah khan ka awm a, Lo kal tlang tawp mai rawh, tiin ka hrilh a. VV message chu ka chhang pah mai mai a. Rei lo teah kawngkhar kik ri ka hria a, lut tura ka tih chuan U Mampuia pawh a rawn lut ve chiah. Lo thu rawh, thawhkan pah chuan ka ti nghal sawk sawk. Ka awm rei hman lo va, ka nau a nuam vak lo a, ka sawi tlang nghal tawp mai ang. Ka nau nen insawmna innei tih ka lo hria a, a tih chuan ka nghawng ka tuai ringawt. Nia, a hrilh tawh che niang maw? Ka ti ve sup bawk, ka lai leh nghal emaw ni? Hrilh tawh e, mahse ka ngaihdan chuan Rinzual tiin a ngawi daih a, a thaw zui hawk. Thu lawmawm lam a nih ka ring lo nghal hle bawk.